thian le khabu thiang lim lo chiarang zol nei isai le khabu bung rukna zol nei ni turin pathian in isaya ko lal uzia athi kum khan lal pa chulal thut pha sang tak choi sana athu ka mu a asil fe or fual chuan biak in chu ati khat ta feka akianga chuan seraf te an tinga tha paruk an nei theva an thapani in an mai an khua pani in an ke pha te an khua pani in an thloka in sipai hotelal pa chu thiang hlime leipum pui chu aro pui na ina khat ti in anin auton thina chuan a au thoma chuan akong kabul lungphum lamin aming tadur tura in chu mei khu in a khatta a chu vele ke chuan mui bollo pumi kani a mui bollo pumi te zinga om kani awangin kachung avapik em kaboral ta ani hi kamitin lal sipai hotelal pa chu a mustasi a kati a chuti chuan seraf pakhat mai cha mata chai che a che meiling kengin ka hena alo thoka kaka a han te pa ngai ro hei hian ipui atokta chuan i kholo na lak bo anita a isual po ten fai anita ati a in tunge katir anga tunge katan kalang i in lalpa o chu ka hria a ti chuan ki heta hi ka om mitir ta che ka ti a in ani chuan kalla e chi te hi hril ro bingin a hriat zong hria ula angai na ero chu hresu u a hmu chu hmu ula hriat ero chu hresu u ti in e chi te thinlung hi ti thaula an beng te ti ngongla an mit te mai mi chin ti ro chu ti lo chuan an mitin an hu anga an bengin an hria anga an thinlungin an hrebok anga an hoikir le anga ti damin an om da ange ati a in ke chuan lalpa engchen nge ni ang kati a in ani chuan a changa khopui te mi hring om lova arama in te urtu om lova ram chu atriau veka lalpan mi te chu hlatak asona ram chhunga un kalsan nu tam tak om malo chuan in a chhunga chuan som zinga pakhat po la om sela eizo in an om le ngalang ima sela thil le sasua i nu a abul ala om reng thrit angin chi thiang hlim chu abul la om reng chu ani ti in atu thiang hlim lalpan kantan malsom ro se amen.